September nili zing dariat thi kan flight ania zingkar athawin kan siama he airport pan turin kan kalme ka school motoring min tha motor kan ken chuan a khalle tu kha ngai wang khanin kan tan khana buai thla ka in lo thla man lawa kan lom hle a chuanin kan omna chang hian airport hi a hla lawa minute somni ve lek kalania pheya anuam em em atian kan thlenga ma taka kan bu thleng thuaya chuan kan kaldan se min lo en sakton nia. So whose bag is this? Voin kan flight tur hi kan chung kha ve khata thlona pakhata kan chual ve khana tur nia kan pur ve em em a ka fanunen hian Mizoram hi voini kan lon kal to a thlona chuan kan pani chuan kan chuan to ma se apa hau hian kan ve khat chuan na tur nia. Hey lama hama this side international hey tarakoro karo sa ta dari bula sa karo tun kasin hi voi khada kazina engma ka alo ni he leng pakhat chap ka oi lei dunga nga ui ale dunga nga sakla chu ni kan thu der to an kan hun tur na ka apa chu karil chao no te thil e tu zong chu la sa kalama ni kan thuna boy store ni sana gate number 2 sa kan adu yem amal sham patro tun chum kan jin chu thil poi mo ti lok tur kar kan ni wangin kain wi ma zo handbag te kan nei lawa chon kan trolley po pakhat te zang deuh chau kan nei kain wi le la tai ma da ma ni ya ne ka ni chong ke kan son tun chung kan thlo na chon chu ati ta wangin asira hian pani a thut theya chuan kan lelam han pani a thut the pakatian thlona phata chuang tho si in a in line putin kan chuang lo ta ni chu ti han kan pathumin kan chuanga a hnunga pa thua ke ni pani apa kan thudun le a itu ba pero hoy le ro hian kan chuak tran ton ta aran we ya kal tran kha apa kut fon kha to ve nge ya ton tum chu apa oma wang kha nyang chu kut min wan ro tia lau chu lau mel cha lau ma se kut fon kha apoi mo kha ti ta lut la he thian ko ta wan chara ama Mizoram kan lau jin ka cha company in kan lau sina min wana chuan ro thona hi ruya alwa ga wai khatai chu ka in ring kan thlok kang ta chuanin tia kan thlon hi chuanin azia ma pala chunga ma chuan chhum hi aron oma
chum cha deuh kara an thlaw luh hianin hei kawng bum bo insawi ang hianin a insawi ve pe pakha kha a ruihpui niin ka hria chuanin keimahni pawh hi hei kan sawi nawk nawk anih chu maw chhum a kan kal chuan hianin a beng hi hup te tak a beng a na tia a thut duh dan dan in a thu a a tawpah phei chuan a mut te chhuak a a mu hil a tian a thu char char a thlawhna hi chu a nuam kan tih vak lo na chan chu thut ngor ania zun in la ni se hla box sia hei pa hi lo motui lutuka ei ni a beng a lo na ei ro mo pathian kai hruaina zara Kolkata pawh tluang chawm thleng ta tian alu hai te bing chuk chuk te pawh a reh nan khanin ka hmu thilh tir a tihian ila kan kai tho a kan chhuk leh dawn ta ani baby ear paining a pero hian thlawhna kan chhuh hnu khanin terminal va pan tur sawnin thlawhna kha bul ti a tum lo awangin an bus hian a rawn hruaia bus pakhat zawk kha an lo saw tawh a ke ni kha tlemin kan lo muang deuh awang khanin pakhat zawk ah khanin kan hming ve ta lo a se ban ni tla takin bus dang kha ro kal hna a lian chuan thaw deuhin kan chuam pha kan van nei phian Kolkata thleng tawh a sei zawngin kala hei chu kan pe chi a am chang ka ti apa kha chu kan bag la turin akala ke ni pani chu zun in lama kan kal lo ni chu tilai hmun kal hi chuanin zun nge hi ngaia a chan chu pawnah chuanin zunna mai te kha awm tawh thin lo awangin helai airport ah chuanin zunna te lo fai a engkim intifai hnu a chhuah thek mai kha awlsam ka tia chuan amah pawh hi ka hruaia chuan kan pahnih chuanin kan thare taw sin kan aten awm khawih suga kha ding ro it's dirty ding ro con bia kan ha ta chai kana ka ten om lo hoi lok te peace lok te lo peace lok te kapi building hi join ni chu moi de tu ya na tu en building nge le na kha na baat karo bole to हमने बुला के दी लाई building pachar mat kar building hi moi ka ti lo to what building is there
Có tập SDL school kan thing to helai hi robin ale pan namna khania cho helai anu ne na kanamna khania anu na cha chara the i na khania chara sa kitchen kanya ne do kana hi do sai ha mu na amu de do kana sa jin cho ai lawin ko kala hai nem pang hinge nem pang chu kon no na te bathroom te common bathroom te ni cleaning ka chair dawa hai hai bathroom lai kan kal me le wang an khan bathroom lai kan kal ong pok a lo khan ni ha cho nó rồng bò thế nhá sẽ hề rồng bò tụi anh mà cái phên hít chỉ nó tụi ấm lòng ra hít phụ chân đã ra hít đầu can hít đầu sức mua thành ăn nên cắn một nắc hả cho theo room bạc hạt room bát thu mình này nè here only three room is there kan room tur te kha an ti fel chung khanin ke ni konga kan kong puya te kan lo han kala chuan ei tur te kan lo han zonga hei hi kan ei tur ania atui vi em ani tro something It's so yummy. thank you for watching Thank you for watching. Please like video.